tui rivang a rau thaleng tui tlaruang zon thu thazing thachan nu lama nia chol hmanga khawthlang lama jin ka tum lai mek ania tu khat chu scholarship lama ka thian pa rin di kan minon phona kan thian pa thazawa naute tui rivang luya an che chual thu le an ruang mu alani lo thu minon hrila chu thu ka hriat rual chuan ka ruam manna chu chop le chelin ka thlak dang lap nga la chumi ni la chuan thian pa thazawa te khuwa mizoram chimlam panin kain khal chuak nga la thian pasang zualan min zui ve ngal boka chon ho herbo ya kan thian pa te khuwa chu kan thlenga an khuwa chu khomong ping ania khon ho fol tak ni lo ma se ma son na ro a zuan in zuang hau lo ti a mu theya thazawa te chu kho chuan hnuai lam veng mor an oma mi patam zok chu ruang zonga an chhuah veka wang le nu le patam tak chia tok te ina an chuan kai loma wangin kho chung chu a re duk hian a hriata kot kai no pang in fiam le alang lo china hlim nui thawm hriat tur ei po om lova a kha to ka ar khuang al thin te ar pui no hruai thawm le khodai fenga bong bu ri le ui bau ri te chau chu kan thawm hriat thei langsar te chu ania a re vong hi ani bera lunglen thak ka ti hle a hmain ka thian pa te khuwa hian kan lo kal to awangin ka thian te in po chu kala hai lova an kho kong hi metal chu ni ve ma se kho chung in kal po na kong tam zok ero chu metal ala ni lova ka thian pa te in kong po chu zip road kan tiang mai ania kar khat chung ru asu to lova khuwa tui hul lai ani awangin kong chu vai vutina khata a khu em a ru atui tla khuna a khu chu a re anga ma se anom pha chuang don hau lo te chiang hle ka thian pa te in chu kong pui a na omania an in mun chu a rem hle a kot zol zau te wan ne a an kom thlang chu chup tu huana an siama chu mi thlang le chu mi dang ram ani thung to a kota chuan mi tam takan lo oma in chunga po chuan mi thanem fe an om boka thian dang te ang lovin keini pahnih chu thazawa chung te chuan min la hra chiang ve lowa kan thian pa berla chu lui lama anaw ruang zong ina thang daya chiat tok an nia wangin kan kal tur thu soilok chu thil tul berani lawa tha han tho emo han chet wak ngai na kan hrelawa ai zol lama tanga mi khwal satli omin kan om tari a uai na hruai tu then khata chuan min ron bek bora kan lo kal na le tuitla u chu kan thian pa ani thu kan lo soya ni chu herbo ya tar kar chan ve lo liama langin arin om to lo chuti huna chuan lui om mek te chok tur le ruang zong te mamo tur thil che sang kingin tlangwal rual khat chu wal upa ho na hnuaya lui lampanin kan luang chuak ve ta a he lui ka thian pa naw te che chual na hi tui riwang lui ti ania lui sei zet ania tui rial lui a fina a lui kuang a zawa li le kurung engemaw zat a awma lui dung sei takania wangin lui chanchin nga takani pha na a awma mizo thon thu tual vungi le zol pala chanchin ne na ain zom na ero soilang ri lo mai la mun then khata chuan a lui chu adam dia ya mun then khat thung ero chu a khok rok em a a lui sir tuak chu ngo le ro mun ani deuh veka a che vel khuwa te lui lam sa a hrai tu berani he luya hian kan thian ho sangha bomin kan lo kal to a chumi tum chuan ulbun silai pahnih le ergan pakhat kan kenga luya chuan zan thum lai kan riaka mi parwal college khatakal class khata thu ho vek kan ni a nuam kan ti in kan hlim tlang hle a chumi tum chuan tuna anaw chan ta thazawa chuan ngawa ka pa zana ka pa nia a zana zanin kan pu a kan hlim hle a kan rile luwa sangha po kan man thanem hle a maler ban rek tia ban chen don a sei kan man treu boka luidung khok rum khopin kan tre teng tunga tuna ero kha kan hlim na luya ngei khan mi ruang zongin kan let le a kan mi zon chu kan thian pa naw ngei ani mi hring te hian kan hmahuna tan ruwa man na nei ve bok thin mai la a hlo tlin na hi kan kuta omani lo chang awatam ngai em mana kan hlim na luya khan kan let le a eng dang don lova kan lui na luya khan tu na ero ril ruin arbo azong ta
lui kan zuk thlen thlak chuan khua thimna a rei tawh hle a lui dung chu thui fe kan zawh thla a chawlh hmun lo hmat saber chu kan zuk thlenga meipui an lo chhep a mi tam takin an lo kil trai a kan thian pa chu kan han ngai vena ani chu chawlh hmun thlang bera a awm an rin thu mi thenkhatin min lo hrila chulam pan chuan kan thian dun le midang engemaw zat kan in zui thla a chawlh hmun thlang ber chu kan zuk thlenga mi tam tak an lo awm a lui kam tiau pho chungah chuan meipui an lo chhep a mei engin a en phak chin le chin lawah chuan mi tam tak an tlim hmur mai kan hmuh hmasak hmain thian patha zowa chu min lo hmu a min ron pan ngal vara in lo tel ve ani maw awan lawm awm ve le a ti a hmelah chuan lungaina emaw lu sunna a lan tir duh lova chu tiang mi chu ani kan thian pa chu ama erawh chu mit meng erawh a phelh phunga a chau ti a hriat hle a chu ti lawah chuan a mit meng chu thiar thiam a har sa hle a ti le thuleng vel ringot ni lo thu chiang zawk a naute che chual dan nia an hriat chu kan thian pa chuan min hrila a naute che chual na chu ni min mai kha ania chuna an thian hoin tui riwang rala ra tlan sawan changa an lo haw chu tui riwang luya chuan an in chia daya an ni thazo naute thian dun chu midang te ang lovin an man mo lo deuh ni tur ani an thian dang te chuan an haw sana chu an hmuh hun ber na chu ani ta ani hemi tlai hian tui riwang lui hnar lama ruah bohok a sur ni awmin ramwak mi then khatin an soya khua thima an ni thian dun chu an lo la haw ve thei lova ka thian pa le a thian te mi tlema zawng chu a zanin an naute ngai ven tur chuan tui riwang lui lam panin an chuak ta a lui chu an zuk thlenga lui dung chu thui po an zawh hmain naupang pahnih te thuam hnaw le an save ber thlak lung chunga lo awm chu an hmu a a thlang deuh an chet sual na hnu hma ni awm tak chu an zum hmut ta bawk a chu tiang thil an bei sei lo deuh an han hmuta chu an ril rua buai hle a ro han rel ngaina an hrelova an ni mi tlem te chuan tih theila an nei tam lo na sa dawn si khua zual ko an in tir ta ringota chumia chin chu ka thian pa chu khua ala let le lova hawa chawl ha dam tura an ti point a duh lova a zan hni na kan in tong ta a amit meng phel phung chu ka en wanga anaute an che sual ti a hriat tir ta chin khat mala thing lovin a rel rual a chawl hau lo ti ka hre chiang kher mai ka thian pa chuan an hnu hma atanga a lan dan chuan a tu emaw zawk chu luiah hian an che suala pakhatin chan tumin a beya hetiang din hmun hi an thleng ta niin kan ngai a tia ka thian pa te chiat tawh chung changah hian an chheh vel khua te hlawm ngaina le in pek zawh zia a takin ka hmu a lui dunga mi hring in pel suau te chu ril hmun khat pu duh thu hmun vek an ni a chiat tawk te tan pawh van duaina a karah lawm na tur hlir ani a an lungai mit tui chu lawm na mit tuin a pawlh lo thei hau lawang tih ka hria zan khua in thawm reh ti awm lova lui dung tluanin kal lam le haw lam an in sul pel zut renga mi then khat mai pui kila an ti lain mi then khat chaw tong khong lungpui ngenga lo mut lop tok la bolo chu che sual na chuan mi zo pa tran pui ngai an awma tran pui ngei tum tlat tu ta chu a ko khawm ani ti hai rual ani lo kol lo enga ni thara lo in her chuaka naupang khawngai thlak tak ruang chu hmuh ngei tumin lui dung chu kan suar tluana mun then khatah chuan lui chu ngawiin ala khuh hne hle a lui chu a thimin a thim hmuk thei hial ani nilengin tui riwang lui atanga hawlam le khua atanga ron kal te chu an in sul pel zut renga chumi ni chuan lui dung chu ngun taka suar tluan niin litam tak lilu ani a mahse ni atlak thlengin kan mizon te ruang chu hmuh ala ni lo chawlh hmun chu hmun thumah siam ani a chung hmunah te chuan meipui an chhep hluah renga hmun nga ruang chan na siam ani a chutah chuan tlangval ho kan in awm chhawk a chuta awm te chuan lui chu hme en le meicher nen ngun takin kan lo thlir kar renga kan thian pa chu in a lo han haw a lo chawl ha dam ri turin kan thlem a ka ril ru a chawl chuang lawang awm zia awm lo
kanau te ka hmu ma chuan he lui hi ka chhuah san lawang atia amit meng chu a phel phunga chumi phena a tum ru zia ero ka hmu mai hau lo taksa chawa rilru la chol si lo lui kal nuam ti em mai ka nia lir thei ka khal thiam tlukin tui chen ka thiam hau lova metal rota exercise la ka tlan chak ang hoin ram hnuai kalero ka thei hek lova chuti chung chuan lui kala sanga le lui lam samana chu ero nuam ka ti em thina chumi tuma kan lui kal dan ero adanga ni ruang kan zonga kan zon chu lo mute reng po ni la kan lu su na ane pha chuang don der si lo ril ruin kil tin kil tanga dapa chun lama kan wa chau na nen ka hria thau lo chungin kan chol pha chunga chuan ka lo mu hil dera mumang ka lo ne ya ka mumang a chuan ka ril ru a thingai reng lo mei che pakhat ka lo hmuwa thoro thil thalo thengang min lo tia eng thom emo lat ta ka tanga lo ri ka ria ka mu hil chu ka thang har zui ta a ka chak fe ngochina chuan mitam takan lo pung khoma an lo rilai leya tu emo hi arak teng tung mai boka tho phan po nei lovin ka zuang tho zoka mi pun khom na lama chuan ka tlan chho ve nga la ka thil han hmu chuan min rap kher mai papakhat hi thing bul ngengin alo thuwa amal ding lam chu safai fit som don lai tur hian alo muama akap lo muam thleng lo chau to a ama ala chu thabar na samaya walu paten tal lo turin an lo fui sau sawa chin chang shadeu te chu anin ron khoma safai chu kutan thlak ani chuan atal vakanga atal na lama a bopa hmun sak pamal chu atal bal mayang ti an hlawa tlangwal te chu safai chunga kutlo thlak lo turin an hrilh mol renga nakina chun ti dan tur an hreta a thing thuin mut lai chu an la a a khu le a ling sa chuan safai lu chuan urta a chuti an han ti chuan lu khonga nei na meu mai safai chu zoi na tola a thil hmuam chu a chhak pa zela a cha chua zo ve le kutlo thak turin mitam takan lo in ring rana safai chuan a ke mor chu a chhak chuak ta chu ve le tlangwal rual chuan chem tum le man rem chang a piangin lung tuma lo deng tok po an oma a rualin safai chu an lo beita a tal chiama a chak zia chu oi om lo khopani a hliam tore ro dam kho chu pui rual ani lo ani ang kan thlang deuh tiau pho tal thlen chuan a zalta a ruang chu kan han bel chianga a hliam tor chu alo na mai lo hle a taksa chu a chik hrup ani ber mai a sadu mi tam takom ma se kan dim hun na zir si lawa an chan dara a siak le ami tan la a sadang chuan paita safai in a ke hmuam sakpa chu kho then om tlangwal ania safai hmuam hnu a ke ding lam chuan engma hrelova a zanin hlang kan siama khovar po ngak chuak zo lovin zanlai pel khovar lam hneya kholam panin mi thanem fe in an zon hong tangha la a hmu masaber tuina soidanin a pum nuam lo in thiar tuma ngolama pan chu thingbul ngenga papakhat lo mu hil chu hmuwa a pia dei atanga ova hmu ania kaltlang mai tuma a hme na a han chun chuan safai chu a hmuta ani chu safai chu mitam takin mawi an ti hle ma se kei chuan a mawi na ka hmu fu ve thei der lo rul lam chi reng hi ka ngai na lova ama ero chu ka rul hmu a piang tha zel du kopin ril ru le lo ero kani lo ka ngai na lo mai ani chu mi tu chuan mitam tak kholama an hoa keini thian ho ero chuan kan thian pa chu kalsan thei ni in kan in hrari lova chuna chuan a ngai te in luidung chu mitam takin kan suar tluan le li le kurung tam taka tui thiam an lilu zela kurung tam tak kum khua po aka lu ve ngam karin lo na te po mi then khat chuan zuang lut mai zela an tlom ngai na chu hmu theina langa makero katilo mizo an ni miau chi mizo ni ha nuamin awahlu tak em dile a luidung kan suar tluan le hnu po chuan no pang pahnih te ruang chu hmu alani talo chewa khua chuan min peilo sana min thim hnan le ta lui kama mei pui kan chhep le a zan li na tur chu ani le ta aizola tang le khotam taka tang ruang zonga ron thok chuak anom bel zela ka thian pa min tharung thei tak mela lom na le za na in phum le
chumi phena a chau zia la alusun lungai melin phum ru chu ka hmu mai hau lo ka thian pa chu a chau tong khong ve ta ania nge kan kiang mai lungpui nge nga thu chu mu hila chu tia mu hil ve thei ta chu ka lom ru hle a chu ti rual chuan a thom hnobal to tak le a tak sa chau ti hriat taka zoi nuang mai ka hmu chuan ka khong ai hle a thawma om renga mi then khat mi lu sun na kara po lo ni ri huwa huwa thei tok la mi chu ti zat kal khom zinga chuan an tam ve hle lo thei lova chung ang thawm lu sun bo ruak ne na in me lo tak hre ve lo ka thian pa mu hil thei chu ti zia ka ti hle a dar kar khat lo liam amut hil man ka ring lo aron thang hara a hnai ber thu ka ni wang ni mo min ron ko nga la kamu manga kanaw ka hmuwa aron in lar ni zawk main ka hria ka u keima ni wanga in ha hi kan du to lo khuwa ho ula kan lukham ve ve la ula kan che chual na li atangin tuin len tir don nia an tan na hmuna kan lei taksa chu in hmu ang ka u kanu le pa kha min han biak la ka u le kanaw te po min han biak ro o kei chu min ron ngai tu reng reng su ngai tu om kan ni lo ania kanaw chuan a lo ti a ti in min hrila kan pahnih chuan kan ngawi dun wang wanga kei chuan thian pa i thin luin eng tin nge hril che ka han ti a ani chuan mumang satlia mai ani lo ti in min hrila a ti a chu ti ani chuan ka ti a kan thian dang te chu ka hril ve nga la thian te po chuan lo in huam hle a ma se kan thian a chuan ka in thla hrung thungang to ani amo ero chu mumang mai bo zui tur ma ni la ruai tu te ram ti na tel lawa chet lak chu thil ti chi ani angem hei chen hi chhun le zan po thulovin min buai pui ani si atia a soi chu dik kan ti a kan ruai tu te hna chuan kan thian pa mumang chu kan hril hram hasa a mumang mai bo zui tur kan ya wangin midang pun buai chi a kan ngai lo keima ni thian ho bok chu lukham la tura kal tum chu kan ni a ma se kan ruai tu te chuan kei ni kalan rem ti lawa nang ni chu in ha to e tlangwal thathar ngal chak kan langa lom nang ni chu lo chol ro u an ti a lukham la tur chuan khotual tlangwal an tir ta zoka zanlaya pela ni tharen tran me ka lukham la kal te chuan lo thlenga zan ani po thulovin luikam dung tluani mitam takanin tla thazuya an che chual na li nian hria ta tang chuan an lukham chu tui an len tir ta a lukham chu tui na len thla zela lui hnar lama tang chuan meichar nen kan zui ve zel boka leng kir le suar eng ilowa te chuan lukham pahnih te chu eng tin tin emo an chuak thei zela thil makatling an len tran tir na atanga kilometer thung vela li pakhat an thlen chuan lukham pahnih te chuan tang ta a chuli sir ton tona chuan mitam tak kan ding khat ngal hmura kan hruai tu te chuan rowan han rela zan ania huwa votin tui chua hit le a tui thiam tak tan po lu nuam le ha dam thak tak zong ani don hau lo ma se chu ti ani chung chuan mitam takin keima ka lu tang an ti theya ro pui hi enge tin min zot che kho pui moi taka milim lian tak tak le in chong sang pui te ai chuan chu hmuna mi zo tlangwal te tlaw mai na chu ro pui chu ani ka tiang ani na taka chuan chuli chu a hma an lo lu to na tho ani a chuli mai ni lo tui riala fin hma li zong deuh thaw chu dap ani deuh vek to a mi then khat phei chuan ruang te chuan tui ri wang lui chhuah sanin tui riala thlen dai an ring to hial ani tui lu tur chu mi tam tak in huam ma se ral pui be mi ani lo awangin mi pathum thlan chuan ni a an zinga chuan khotual tlangwal an thian pa ni bok jk a thazo te nena u naw ang mai in ngai na chu atel ve a jk chuan kalut masaberanga ka thei to pathuk lu ka tumang ka thei lo china ka lo chuak anga in lut ve don nia alu pui tur te nena chuan atia thazo po chuan lu ve du a ma se ni ro kan hruai tu te nan phal sak lawa jk chu tuya chuan a zuang lu ta are zui vonga second tin mai chi ril ruin alo chiara second som rukali lu trep ti in aron chuaka pakhat chu om aron tia chu vele keini ho chu kan sa howa kan rinuk nuka
upa te chuan ban pharin min khap daya chuti ni su se a rual rualin kan zuang tha sup sup nge yang chutiang ani chung chuan thazo e ro dan man rual ani chuang lo a thom hak lai po phel man lovin tuya chuan a zuang luta pui turin tui lut tura in ring sa mi pahnih te chuan lut ve ngal boka jeka ero tuya chuan an ma ni ngai changin alo oma zana ni nangin chuli chu kho en lai ai point a eng nge bik chuang lawang ti the ni mei cher le si de te eng chuwa chuwa chung eng te chuan li chuan chhun thewa minute khat don tuya chuan an bowang ti in tuel lut te chu an ron chuak ta a ka thian pa chuan ruang chu ron pom chuaka li kau tlang ami te chuan an lo la a vau kama an zala ruang chu a cheto hle a tu nge ni ero ala hriat theya ka thian pa naw ngei chu ani ka thian pa chuan a naw ruang chu a poma a hmel chu lung ngai nei na khata amita chuan mit tuya parola chu ti lai ka ril ruwa lo lang chu mit tui man hi avato em ti ani thian pa thazo mit tui ka hmu chuan ka lekha bu thiar pakhata lusai scout sipai pakhatin sipai te po hi kan trap ve thina sin ati te nen lam chuan min ti hra chuaka li thlang lama mi then khatan li du le a reilo te a an ni po chuan ruang an hmu thu chuan ron sei ve le a chuti lai kan boruak san zia le ari zia chu soi fia chi ani lo kan boruak chu a so hul hul ni ber main ka hria ruang pahnih te chu chol hmun zau bera kan zon chawa khua zon hona tur lang kan siama tong trai na hun kan hmanga khowa rualin ruang te chu tui riwang lui tang chuan kholam kan pan pui ta a ruang pahnih te khua kan lu pui chuan fe re san ani to a kan bei sei pia lama tam mi puin min lo hmuaka rol chhuah meu patling trapri le nutling lu siung trapri te chuan lunga chi jing hle a mi tam tak chuan chu khua mi thi vui om to zong zonga mi pui tam ber tum ninan seya ani la taka chu khua chuan chu tiang ang mi khwal tam chu tum danga alo la thleng ngain ka ring bik lo no pang khongai thak tak pahnih te chu thlanin serial a phum an ni a chu ni chu khotan chuan ni lung chiat thlak atling ani he chiat to na chung changa hian mi tam takin makan ti le khovelin magati tur a thlenga chu ka thian pa mo manga anaw ni om tak aron in lar kha ani mi then kha chuan mo mang mak takani an thiliam satli amaya ma se keiro chuan ama ka thian pa ngeina sei ang bokin ka thin lung hian mo mang satli amaya ni lo ati ve bokani ka thian pa mo manga aron sei angin no pang van duai pahnih te chu thamuang takin chol mol se ti hi he chanchin lung chiat thlak le a phena thil mak ka ngai tu chu changa pianga ka du thu sam tham ral ngai lo chu ani